Malsawmna daifim thlirtute zawng zawng hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka puk a cheu. Vawiinniah hianin Bible Pathian thu tlem azawng kan zir ho dawn a, Bible-ah hianin Ringtute hi kan en chuan ringtute atangin an thil tih that te, an rinawmzia te, Pathian an tihzia te atangin zirlai kan zir thin a ni a, entawn turin kan zir thin a ni a. Tuna kan zir tur erawh hi chu thil tih sual te atanga nghawng a tha a neih zia, a nghawng that loh zia atangin kan tana kan tih ve a that loh zia chulai atanga kan inzirna lai tur chu point chu kan zir chhuak dawn a ni. A hmasain Bible chang i lo chhiar ila. Roreltute bung 60 chang 24 leh hnih nga hi kan chhiar ang e. Tin mipuite chuan an han hmuh chuan an Pathian chu an fak a, Kan Pathianin kan hmelma pa, kan ram tichhetu, mi tam tak min thattu pa chu kan kutah min pe ta alawm, an ti a. Tin, heti hi a ni a, an thinlung a lo hlim lai tak chuan Samsona chu ennawm atan an han ko teu an ti a. Tichuan Samsona chu lung in ata an ko chhuak a, tin, a hmaah chu an hmaah chuan ennawmah a awm ta a. Ban leh ban inkarah hian an dintir a ti hi ni. Samsona chanchin ah. Kan ngaihtuah chuan, kan en chuan kan hre theuhin a rinawm a, Samsona kha Philistia mite nena indo reng, Samsona Kristian te kha Philistian mite nena indo an ni a, khami atanga Philistian mite laka chhan dam tur kan ti dawn nge, chhan tur ra Samsona kha chak taka duan a ni ni. Pathian ina a duan a ni a, Pathian nena inthlunzawmna an nei a, Chu an inthlunzawmna chu a sam kha a ni. A samah bakmeh chemte reng reng rawih loh tur a ni a, chu chu a chakna thuruk a ni ni. Ahh chutiang a nih lai chuanin ih Pathianin eng angin nge a duan, engvangin nge a duan kan tih chuan amah Pathian ropuina miten an hmuh theihna turin Samson-a kha chak tak mai a duan a ni. A hmelmah te ngei ngei pawhin a a chakna an hmu a, a Pathian, Samson-a Pathian kha Pathian dik a ni tih an hmuh theihna turin Pathian nung kha an fak theihna tura Samson-a kha duan a ni ni. Chuan kan sawi tak ang khan Samson-a kha ah hlimhlawp bawl te nuam ti mai a ni a, Hlimhlawpna a kal thin a ni tih kan hria a, Filistia mite a hmelma te hnena va kal a, ih va khawsa tam em em mai kha a ni a, ngaihzawng te hial a va nei nih kha kan hre theuh awm e, a a thawnthu chu a kip a kawi a sawi a ngai lo ang a, kan hre theuhin ka ring. Chuti chuanin ah Samson-a kha amah Pathian ropuina tura duan a nih lai khan, Pathian miten an fakna tura duan a nih lai khan eng nge, eng thil nge a tih? Samson-a khan hmelma bula a khawsak nasat lutuk avang khan thlem thluk a lo awmin, chutah chuanin Pathian nung kha Hmelma milem Pathian nei tena Pathian nung an thil tih theihna an han hmu a, an fak tur Pathian nung dik tak a ni tia an chawimawi theihna tura duan ni si khan engtin nge a awm kan tih chuan helai kan chhiar tak ang khan tin mipuite chuan an han hmuh chuan an Pathian chu an fak a, Kan Pathianin kan hmelma pa kan kut leh kan ram tichhetu mi tam tak min thattu pa chu kan kutah min pe ta alawm tiin hlim takin an milem Pathian kha an fak phah ta thung a nih chu. A inletling tiraw. Samsona kha Pathian ropuina tura duan leh Pathian a miten midangte pawhin a Pathian ropuina an hmuh theihna tura duan a nih lai khan milem Pathian amah avangin milem Pathian an fak phah ta daih thung mai ni. Maw? Chu lai tak chu ni pawimawh em em ta chu. Keini pawh hi kan nungchang kan inthlir a ngai a. Kan nungchang kan khawsak phung kan nitin khawsak phungah hian keimahniah hian Krista a nung em? Krista a nung tih hi miten kan vel a miten an hmu thei em? Nge niang Kristian inti ve si, Krista ringtu inti ve si tiin mi in min kawk zawk tih kha ih kan in en tan, kan in en letna tan he Samsona chanchin hi hmang ila tih kha vawiin nia hianin ka sawi duh a. Tin, A pahnihnaah chuan Samsona kha hlimhlawp bawlna kal mi a ni a, hmelma te hnena hlimhlawp bawlna va kal ching a ni ni. Khawvel hlimna lampanga va kal a ni. Khami avang khanin hmelma te bula va khawsa tam a nih vang khanin hmelma nula khan a lo thlem thlu ta tlat mai nih chu. A pawi khawp mai tur. Hmelma nula in a lo thlem thlu a, chutah a thlem thluk avang chuan he laiah a mitmu kher chhuin a lo awm a, a chakna te lo tla zo ta a ni. Khatiang chiah mai khan tunah hian kan nun kan nunah hian sual awmna hmunah te, thil tha lo awmna hmunah te kan tal tam lutuk em? Sam ziaktu chuan engtin nge tih? Suahsualna puan ina awm ai chuan i biakin kawngkhar vengtu a awm pawh a tha zawk a ni, a lo ti a ni. Chumi ni vang chuan keimahni hian sual te thil tha lo te hi kan va hnaih a ngai lo tih hi ka sawi duh a ni. Mi an relna hmunah te, mi an sawichhiatna hmunah te a thut reng ai chuan mahni inthiarfihlim mai kha a finthlak zawk a ni. Kan Pathian thu hian min min kawh hmuh zawk a ni chutiang chu. Samsona pawh kha hmelma bula khawsak nasat lutuk avangin a tlu chhia a. Keini pawh hmel kan hmelma Setanan na mi a a hneh tawh te, a hneh mek keini ngeia pawh maw a hneh theih mek keini ngeia pawh mi an sawiselna hmunah te, mi that lohna an sawina hmunah te leh thil sual an tihna hmunah te maw mi elrelna mi Hek rukna hmunah te kan awm tlat chuan chu chuan min hneh hun a la nei ngei ngei dawn a ni. Mihring kan ni tlat. Chuvang chuan chu khang hmuna te kha kan awm ai chuan kan inthiar fihlim kha a tha zawk a ni. Chuan tihian an lo ti a, Thian sual kawm suh, i hruai that hmain a hruai sual ang che tih hi an lo sawi thin a ni. Chutiang chiah chuanin sualna hmunah te Kan awm kan awm ai chuan thatna hmuna kan awm khan keimahni khatiang ti ve ngai lo bula kan awm khan a nih loh pawn keimahnia kan awm khan kan fel kan tha thei zawk a ni. Isua Krista nungchang nena inhmehin kan nunphung kan nung thei zawk dawn a ni. Tin, khalai khan kan sawi leh duh chu ah kan thianpa pakhat chu mi chanchin hre thei deuh mi chanchin chhe lai hre thei deuh mai hi ni a bula kan awm chuanin Khang ram hlir kha kan ngaithla thin a ni. Chumi chu kan tia chumi chumi chu a fel ngawt mai chu ti kha ti han ti han sawi ila. An thatna lo lohna lai lo kawh tur a hmu zel mai a, an chhiatna lai an history eng eng emaw kha lo sawi tur lo hre thei zel mai a. A mak ka ti khawp thin mai a, a mak ka ti khawp thin mai a. Ih amaherawhchu khang hmuna kan awm tam te kha a tha miah lo a ni. Maw? Chutiang mai chu ni lova, tunah hianin lo thlirtute ah pawh hianin zuk leh hmuam ruih theih thil a lo tlu tawh te pawh kan lo awm mai thei, lo ti tawh lo ti tawh thin te pawh kan awm mai thei. Khang lo ti tawh thin ten kan sim tawh nih chuanin kha a ti thin te bula kan awm tam kha kan tan hmelmapa min thlemna lian lutuk a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Chutiang chu a lo ni a. Samsona pawh khatiang anga a tal tam avang hmelma bulah aw hmelma hmelma bulah a tal tam avangin a lo tlu chhe ta a ni. Keini pawh hmelma Setana thil tihna maw hmelma Setana hmanrua a hman te zinga kan awm tam lutuk chuan tlukchhiat hun kan la nei dawn a ni tih kha ih kan sawi duh a. Tin, a tawp berah chuanin ah khang ang khan Maw? Khang ang khan Pathian ropui nana keimahni ngei Pathian ropui nana duan keimahni ngei Pathian ropui nana duan hian Pathian fak tura duan hian Pathian kan lo fak lo a, kan lo ti hming che tawh a, kan nun changin kan lo ti hming che tawh a ni maithei. Kan awmna hmun ten a zir loh avangin kan lo tlu che tawh a ni maithei. Ih, Samson anga kan lo tlu che tawh a, kan lo chak lo viau a nih pawn Samsona kha a tawpah enge kan tih chuan Samsona khan a tawpah chuanin ih tih tak zeta Pathian a auh chuan Lalpan a ngaithla a, chakna thar a pe a, a dam laia thil tih maw a dam a dam that laia a thil tih hmelmah a hneh aia tam tak kha kha mi hmunah khan Pathianin chakna an pek thar lehna hmunah khan ih hmelmah kha a hneh a ni. Chutiang chiah chuan khang sualah i lo tlu tawh a ni maithei. Samsona ang khan i lo I lo let der tawh a, i chakna zawng zawng kha i hlauh tawhin i lo hre mai thei. Amaherawhchu Isua Krista a au la. Lalpa hnenah ti tak setin inlam letin Lalpa chu au la, chu chuan chakna thar a peng che. Ding leh thei turin Lalpa kan Lalpa Isua Krista'n hneh rawngbawla chak taka kal leh thei turin chakna chu chuan a pe thar ang che. Lalpa au la tih tak zetin thinlung leh tih tak zeta i auh chuan Lalpa'n a chhang lo thei lo che. Kan tawngtaina te, a mite tawngtaina, misualte tawngtaina te chhang thintu kan Lalpa Isua Krista hian i tawngtaina, kan tawngtaina hi min chhan a inpeih reng a ni, nangmah a innghat a ni tih kha Vawinia kan sawi theih tawk ni se, Lalpan kan zah tan mal min sawmsak theuh rawh se.